Mitin mamawh Lal Isua. Isaia bung 64 chang ruk. Mi bawlhhlawh angin kan lo awm ta vek si a. Kan felna zawng zawng te pawh silhfen bawlhhlawh ang a ni. Kan zain na angin kan vuai thin a. Kan khawlohna te hian thli angin min len bo thin. Kan dinhmun hi thalai reng reng a lo awm tawh lo a nih kha. Felna reng reng nei tawh lo. Fela kan inngaih ve na pawh silhfen bawlhhlawh mai chauh tehkhin sak kan lo ni tawhin tumah in Pathian tih lawm theihna kan nei lo zo vek tawh a nih kha. Kan pu hmasa ber Adama avanga sual bawia tang vek kan lo ni tawh a ni. Mahse, chutianga awma a thu kan awih Diabola leh a hote hremna tura chatuana kan kal ve chu Pathian chuan min phal lo a ni. Kan sual avanga thi kan nih tawh lai khan kan felna, thianghlimna leh thiamchanna ni turin Pathian chuan a fapa mal neih chhun chu khawvelah rawn tirin, kan tawrh ai zawng zawng tuarin Kraws-ah chuan kan thih ai chu a rawn thi ta zawk a nih kha. Krista thihna chu kan mihring sual pu taksa thihnaah min lo ruatsak tawhin, thihna hneha a thawh leh rual chuan mihring thara kaihthawh vein kan lo awm tawh a. Amah ringtute chu sual nei tawh lo, thil siam tharah min ruat tawh mai a nih hi. Heti maia a thlawna kan chan chatuan minung kan nihna hi a ropui hle a nih hi. Mahse, kan felna aiin keimahni zawk kan la in en fo avang hian thiam channa nei lovin kan awm thin a ni si a. Kan iron awh zo vek tawhtu kan Lalpa Isua Krista hi kan nunna a nih hi hria ila, nunna neih nan thiam changa Pathian hmaa kan awm theih nan amah rinnaah i lo awm reng ang u. Sual nawmna hian khawiah mah min thlen dawn lo. Chatuan atana thiam loh changa kan awm duh te a nih ngawt loh chuan a fel leh dik hi i pan mai ang u. Krista felna tawmpui theia kan awm te hi a makin a hlu a nih hi. A thlawna kan nihna thara min ruat tawhna rinna nena lo nunpui hi sual bumna avang hian a buaithlak a harsa ta viau turah hian ngaihna a awm thin. Lalpa a chawl tawh te thlamuanna hi a chang tawh te hian kalsan leh an phal tawh ngai lo. Chatuana nunna min hmuaktu ropui tur zia te hi ngaihtuah teng u. Lal Isua a Pa Pathianin min pek hi chan lo turin rinna ah i lo awm tlat ang u. Johana bung 15 chang nga, Kei grep hrui chu ka ni, nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Lalpan malsawm che u rawh se.